Peyan jawa pian cham lomin a bialnu an no pan lai changa in ko ve to jang ka nen chuan mi tam te kan som te ma a chuan anin nei thoi tur thu an soya an mi som te po chuan anin me zia le in kop tur reng a duan an ni thu te soyin an fak hlom hle a chung an mi som te kya nga chuan yan jaw chu tal deuh to pin jang ka ero chu angai sak le der to lawa jang ka po in ngoi ringin alo mel ve top mai a nu dewa chuan mi pui om lo na in hnung lama chuan a bial pa a pasal ni mai to tur peyan jaw le nula pakha tom dun a mu suya anin biak vel da na chang chuan rei tak in ko ve thawan ni to ti chu a sha ta yan jaw chuan chu nu in nu pui nei va to tur thu le anu pui hwal chuan ron muta se ti ya lo so na te chu alo chang haulam khop maya poisa ane mel wak lawa hausak na achan ni mai ti in ani ai chuan adu hle thu shilin a fob zui ngong ngonga an pia lo ka changa lo thli reng tu anom ti an sha chuang hau lawa ril runa taka jang kya ina thlir lai chuan a hnung lama changin a mit chu an ron hop sak thuta a han en chuan a bial pa u na pa peji he alo ni anaw rin omlo lai en reng nge adu a abula kalmai ti ya zo tin jang kya po in engma soi lowin azui ve maya an dom lama thla tura an kal lai chuan a unaw pa wang te chuan jang kya hne na ji he chuan thu pha choi ve bokin jang kya chuan ama thiam lo ani lo thu chu alo shil ve bok dom ko tan thlen chuan jang kya amu thluk wangin ji he chuan a seat belt chu alo phel saka chu ti lai tak chuan ron har le loi si in nai taka anin mel taran mai jang kya chu azam em a rang zeta in siam remin motora chang chuan a chuk vata lom thu shil le zetin dom lampanin akal ngal nal nal kong chu a thim dewa wangin a tlu lek lek boka ma se chu tia thui po akal ma chuan akal na kong chron eng warin a hoilet ve ngala ji he chuan a motor car lai ti engin akal na tur chu alo chun sakalo ni zana chuan jang kya chuan peyan jawan alo biak chuan thatta kalo chan tum ma se a thil mu te kha angai zam thei thlot lawa a soi chuak ta hlol peyan jaw chuan atuk lama college in biaka mai chan nge soi dun chu alo du zok thunga atuka chuan college chuan anin muta nge ya jang kya chu alung oi lo ve hle peyan jawi ro chuan engemo hun hlim mang ve leka in nga in alo la serious lo hle a baka jan kya in ati sak ve thei ri lawani wang chuan poiti na alo nei wak law jan kya ero athin rim em a in chen hia la chau ta at mai peyan jaw zok po chu thin rim a chang le ta akal phak ngai lo le anei phak ngai lo tura avu na sajia te soyin jan kya chu angai nep ang reng hle a apa shon thlengin pe chung ko thlazar noi o man ni thu te shil sak sakin jan kya po chu adoi zep du bi khau lawa hwai sen takin athil pek to zong zong po a pek kir vek tur thu chu a shil ta mak thin rim takin akal san zui ve ta ngal peyan jaw po a chan pa chuan ron zom ve ngalin jan kya chung chang chu an soi zuya anu in pe chung kwa nei tura adu zia te shilin ani lo tu in nge nei chuang ang ti in ala in ring tok le a chan pa chuan ji he an a nei dai mai a hlau lo em ni ti ya lo zo chuan yan jaw ero in adu I ring em ni lo ti in ring tok zetin alo chang thung jang kya po lo lang le in anu in ron ko la thlabar takin na unaw patluk swal thu le damdo ina anom thu shilin kalwa turin aron sho ka ni ber jang kya po rang taka damdo in lama chuan kalin anu le anaw chu awa munge ya ma se alo serious viau lo nangin anu ero alo boi chunga afa padwa ta ni miaw wangin a om hle hle thei lo ni ber rang dakin an fe vel petura shilin jang kya chu atir zui le boka jang kya po kal thwa yin mi tam tak zinga rei taka in line nuwa chuan a hun a thleng ve ta sha ma se kart nei sa te chau pek theihna ani thu lo so yin pek na tur dang alo ko mu le da ya zo chena tum lai takin mi dang chuan ron nek son le manin a hoi hai le a in her le cha chu doctor pakhathi asuta dota chu pa po chuan lo van vatin nai taka anin en chan ta ka chuan tu dang ne lawin peji he lo ni
anin biak na vel alo shevek to ti shat takin jangkya chu akal na tur lama ama ngei chuan a hruai ta boka jangkya po chu alom ve hle anau omna la man thlen pheile chuan anu le a pasron te in hau thom an shima sabera a pasron chuan thin rim takin a fanu thiam lo vek ani thu te lo soin bil po ama pek tir vek turin alo shila abial pa house tak nen khan in rem takin la omni se an fa pa chu admit ani tur thu le doctor thatak an neyanga boina sang sang an tok lo tur tia an soilai te chu ron sha in jangkya chu a real wa shom me le a ji he zok chuan anu le pa chu wa panin an fa pa chu shwaya zui turin awati tabok boina an ne ni po in ama chu shil tur le a sin fel tur thu a shil zom zat boka jangkya nu chuan makti taka lo mel hawin jangkya ne na chuan tungi ani ti chu azota jangkya chan ma chuan peji he ani thu soin zui tur chuan a shila jangkya po in thu oi takin a zui ve ngal anu le pa te ero in nurse te thu soi shefu in an benga ver le a doctor pe chu lunglam doctor ni in netna serious po ni lo a boy pui tamai chu makan lo ti ve hle a pe chung ko lam mi le sa an ni an ring ve top mai jangkya le pe ji he te po a doctor room lama in betura kalin ji he chuan vo in ni lenga damdo in lama a chapok nen yan jang mel a mu ve mi alo chu makati thu a shila jangkya chuan nom ti vak lo hian anin chen to thu chu alo shil an chung ko chunga a that em wang chuan lom thu shilin a chwa chun sui chu a petel ngei boka ji he chuan makti tak sui chu la in anuya zaru hle bok an san chin chu anu in a shetu empty te zotin jangkya chuan anu chuan pe chung ko mi le sa nei tur a du thu te a soi ve boka ji he chuan pe chung ko a chuan tlangwal pakhat chau an om lo thu shilin mrs pe ani du ani chuan ama chu nei mai turin a som tamaya jangkya chuan makalo tingang mai a unau pa bialnu hlui alo ni kher bok nen ji he ero chuan ani nei to po ala ni lawa ti in dan ang taka anu poini turin asom tadaya dana una pa te bialnu hlui nupuya anei theilo ti a inzia ko omlo ti soin jangkya chuan tingi ama kher ti in lo zot ve bok ji he chuan anu du dan ati puitlinga nga ama po akum le maya kumsom thum tling mai to turani angin surgeon ve me unu puile nei lo chu aza omcha lo thu chu alo soya lo ngai to a nei mai turin asom le boka a chan chu ho hle ma se jangkya chuan a thu tak zia sha in zana po chuan amu tha thei me ulawa atuka api mutura a omna lama arya pheidon chuan anu chuan cholai ani boka yan jaw chu soma kaldun turin adu hle a ma se jangkya chuan soma tum hau lo thunga anu chuan yan jaw laka a omdan te chu in siam chatura ti in nei tur chuan adu hle a in neihna awang hian a hlim phadon lo ti shilma se anuero in pe chung ko mi neya mi house tak tak ne na in zom na nei chu adu pui hle a abik takin anau tan chuan malam hun eng tak anei thei pha don ti sha in a fanu chu anor na sa zwal hle a jangkya ero chuan lung oi lo takin a fa pa chawa ngai to a ama chu ngai to na chete ma anei ve lo thu ril ru na taka soin akal san zui ta ngal api ina thlen chuan api chuan alo lom hle a anin nei kor tur ama ngei na lo ba sai te chu lo mu in atunu pasal nei mai to tur chu a phur pui hle ti chu a shata engdang zong a in atunu hlim na chu apoi mo ber thu so in an pi tu chuan hlim takin anin ko ma jangkya ero yan jaw nen in nei lam angai to to hau lawa chuti tak maya api in pasal nei tura a phur pui zia sha chuan a ruk tak chuan a ril ru chu a shom ve hle a jangkya chuan thilte anei zo chuan api bungrua rem fela jawar vela a in dalu lai chuan file pakhat a mufu a en chan chuan api in entirna report lo ni in apum lama fel lo lian taka omani ti po a shezui ngal rang takin api chu zo chiangin api la chuan anat na te chu engma ani lo thu lo soin atunu pasal nei tur chu alo muchak em zo ka treatment po engma alo la du lo hi alo ni jangkya chu amang angin
abuai ema api du thu sam angein pasal nei mai chu atum tabok room lama kal shangin ji he chu phone bia in nei chu arem tita a ji he po in rang takin mai chana in bia ka lo du a api bula a om thote shilin arun kal tur thu chu asoi sham ji he chu alo thleng rang hle a jangkya chuan nuam lo atile deuh hle a ma se hei bak du thlan tur danga nei chuang lo api in yan jaw ni lawa ji he doi lo kal chu makalo ti ve hle boka ma se ji he chuan pe chung kwa ne na in nei tura in rem na akhan kum in rol pui kher ani chuang lo ti in jangkya nen chuan rei tak chung anin ngai zon to thu le in nei tur po an mani anni tur thu a shela jangkya chuan nuam lo lo ti ru vyawa api po chuan makti ve hle in ama ero chu jangkya ber a hlim pho chuan poye lo ti hau lawa an kum in thlona te zotin kum sari lain anin thlau bok si a ma se an pahnia an hlim dun pho chuan remalo ti pui em thung tu zo nge ma lama sa ti te zotin jangkya in chhana tu mek lain ji he chuan ama zok chuan kum rei tak chung adu to thu chu alo soya api po chu alom mel hle ji he hodon chuan jangkya chuan a motor omna thleng thla tura zui chhuakin boruak ka vot deuh bok nen a in kwa deuh than chu ji he chuan a kot ken lai chu a sin tir ta zoka jangkya chu an omdana chuan ala khor hle a ji he bula chuan api laka changa a chandana polom thu shilin ji he ero in do ta soilo thu chu alo shil takhau jangkya chu a ril ro boi ta hle a kum tam tak chung ani ang mi pa hian alo du ang mo ti ngai to in thil theihni in a shelo a phu lo ti a shia a aswang to na mai maya ngai tumin a in thing nok nok mai chuti lai chuan an hma loka yan jaw po phone mangmol molin arun lang ta hlol maya anu le pa ten jangkya pi ne na thil pek peturin an lo ti alo ni anin chu zon mu har sa ati in ama chuan aphun na sa hle bok jangkya in yan jaw a mu chuan man mo takin ji he chu a bi ru pui nga la a hun ma in a she chuak mayang ti hlawin ji he ero in enga tan te fak alo ngai lawa a una pa chu mu tum ve ma se jangkya chuan alo dang ve chok choka a to pa ama zok chu chhuakin yan jaw betur chuan akal ta top yan jawan jangkya lo mu chuan api omna mun zon mu har zia soin alo phun na sa hle a jangkya chuan engi run ti don bul deuh takin alo zota yan jaw chuan ala thin rim reng te sha in lap thei ang ber chuan anin kar bo ruak chul lak tumin in hauna satli ang leka ngai sham sham atuma jangkya ero in an chung changa chuan chiang hle in anin chen to thu chu alo soi ve mak maka yan jaw chuan nga tan ma lo ngai lowin ati boy reng ta ka chuan midanga nei to thu chu a shil ve top mai yan jaw chuan makati hle a kot hak chu enin mi pakot rampon lam siam ani ti chu a sha a mi mai in an nei thei don lo ti nen ba ka a una pa hak chin brand ang che ani ti po sha in jangkya chu rei vak lo anin chen chung leka kum upatak ko pa pu in za na po nei lo ang hial chuan na chwa a jangkya thin rim chuan na beng ve ta sok yan jaw chu a thin rim hle a ben let ve mo ya tum chu ji he chu run chhuakin top tur chuan a run ti ve ta chota yan jaw wa na ji he mu chu makati hle engtia chulai munalo omve nge ti chu azot nga la business thila akal thule jangkya pi atlo koi ve thu chu a shil maya yan jaw chuan jangkya chuan ama chena midang angai zon thu thin rim takin lo shil ji he ero in engpo thleng se meichia ku thlak lo turin alo shil ve thunga jangkya ne na chuan yan jaw ai o a ngai dam dilin a shwai ho tur thu chu asoya yan jaw du lo chung chu pot luin yan jaw chuan lung oi lo takin abel pa chu azon mutur thule midang bialnu aruk sakawanga zirtirna ape khlak tur thu chu ala soive hlukluk bok kongsi ra chu in yan jaw chuan ber tam taka ina jangkya in midanga nei chu apom theilo ani zon chhuak nge ya du a
nei po a nei thei lo le a kut po a khoi that thei mang lo la ya midang apan san tangot chu angai thiam thei lo wa ji he po ron kalin yan chau chu ala vuina sa hle ji he ero in me chemel thadang tam tak akyanga an ring zela jang kya chu kaltir zok mai tura shilin mase yan jawe ro in kum tam tak chuang akyanga lo to ani bok nen akal tir thailo thu so yin a una pa chan puin na chu angin lom loma chu ti lai chuan jang kya chuan ron ko lin yan jaw nen chuan anin be tha thayem ti te chu aron zo ta angai to viau yan jaw po in o chu alo she pha a jang kya o anga ti hle a alo ngai tha uluk ve hle mase ji he chukal son le dewin yan ja da na wang te chuan jang kya chuan khonga yin alet le moyang ti chu ahlawa chu wang chuan atuk lama in nei na chu register fill routine civil burial office lama in muturin acha zui ta ngal atuk lama chuan ji he le jang kya te chu anin register fill ta nge ya ji he chu anin nei certificate en chuan a lim mel hle jang kya po chuan lo mu in aswang to na ani hia lem ti in a in zo zui zat ji he chuan Beijing lama akir le ngal mai tur thu so in arwala kal turin som boka jang kya chuan an chol ala zo lo bok nen andor ma po a roommate ala omve don si lo ti in alo nyal dewa message he chuan an college bul loka an ina thu so in ta chuan omri mai turin so ma jang kya chuan chen duna ti mai chu makati hle a mase nu pa an ni to mew wangin a insiam rem le thwaya ji he somna po chu apom ve tamai Beijing a ji he in an thlen chuan ama motor ang te chu ati saknga zungzunga a chet vel dana mu chuan jang kya chu ala khor hle a ji he po in an ma motor ang alo ba sai sak vek to thu shilin in chung lama anin zoi lu tak nga la ji he chuan kum tam tak a nga nuwa a mei che du em a shwai ho thei ta chu alomin kaltir chu atum to lo hle chut khom na roma chuan chudunin a zir lai ba ka an in omna achanga kala remdan te chu an soi duna jang kya chu ala in kil toi ru hle nangin ji he chu a felin anel ema a bo rak hi po ama ai chuan azang ta deu ji he chuan na anga china wangin ina po a ho tam lo thu soin in chung mo vela chuan a du dan ang anga lo ching fel ve mai tur chuan a shil boka a credit card pe suin jang kya chuan lo du lo hle a sum man tur chu a scholarship vela changin ala nei ve thu soi ma se ji he chuan nupa an ni to a pasal chuan anupui hne na a hlo a petura ni ti chu avong ve tlata nupa an ni to angin thil chu ani dan ang thlapakal ti ratum hle jang kya in brother ti ya ala kautlat po chu a thei chuan ti to lo turin a shil boka a una pa ngai zong hlui ni in anin zom na chu boy deuh hlek ma se tuina chuan an nupui ni to ai in nei na lema du lo ang che in jang kya po chuan ala du let ve ngei a be sei tla thu so in ano ri lo tur thu chu a shil boka jang kya po in gentleman na ti in a ruk tak chuan nuama ti ve hle a thei to pa chwa tur thu chu a shil ve ta bok